Ka thupui tur chu tlanna tih leh chhandamna tih chungchang hi kan ramah hian sawi dan a tam hle mai a, chuvang chuan tlanna chang lo pawhin changah a inngai a, chhandamna chang lo pawhin changah an inngai thei bawk a, tin tlanna tih leh chhandamna tih te hi awmzia hrang daih a sawi an awm bawk a. Thuhmun a sawi an awm bawk a, chungah chuan engtia ngaihdan siam tur nge tih kha rinna leh thil tih reng reng hi tehna dik lo thei lo chu Bible a nih avangin Bible in in engtin nge a tih, engtin nge ngaihdan kan siam a kan sawi ve ang tih hi kan hriat a pawimawh a. Jakoba bung thumah chuan Jakoba chuan kan zain kawng tam takah thil kan ti sual theuh a, mahse miin a thusawi kawngah a tihsual loh chuan a taksa pum a veng thei a, a ti a ni. A thusawi kawnga a tihsual loh chuan thusawi sual hi a lo awm hle mai a. Kan ngaihruat dan leh keimahni lo tih thin dan ringawt a sawi hi a tawk hauh lo a ni. Tichuan, Petera thawnkhat bungli chang sawm pakhatah chuan, Miin thu a sawi chuan Pathian thu ang takin sawi rawh se, a ti a. Pathian thu ang takin tih kha ang tih kha Pathian thu ni lo deuh Tihna a ni lo a, Pathian thu a nihna ang takin sawi rawh se, Pathian thu nihna tak kha sawi rawh se tihna a ni. Tichuan, Tlanna leh Chandama chungchangah chuan Bible sawi dan kan thlir ang a, tichuan Exodus bungruk changa ah chuan Israela thlahte hnenah chuan a ti a. Tin, Changrukah chuan Israel thlahte hnenah a thil tih tur thutiam a sawi a. Abrahama hnenah te, pi leh pu dang Isaka te, Jakoba hnenah chuan, E, Jehovah in ka inhriat tir lo a, Pathian engkim ti thei a, El Shaddai-a tih ten ka inhriat tir a. Tichuan, Elohim tih te pawn a inhriat tir a, Pathianin a inpuan hmasa ber chu Elohim tih kha a ni a. El Shaddai-a tih te, Elohim tih te hi Abrahama ten Pathian an hmelhriat dan a ni a. Tichuan, mahse, pi leh pu te, Abrahama te, Isaka te, Jakoba te hnena a inlar laia a inhriat tir loh dan takin, Jehovah in a rawn hriat tir ta a, Ka hming chu Jehovah a ni e, a ti a. Jehovah tih chu tlantu leh chhandamtu a nihna lam kawka a hming a ni a. Tichuan, nasa taka ngaihtuah chuin, Ban phar meuhin ka la tlan ang che u, ka mi atan ka lei ang che u, a ti a. Israel-a thlah Aigupta rama Aigupta bawi awm ho kha tlan chhuah an ngai a, an nun a rum a rum a, an rum thawm te an hrehawm tuar te kha Pathian a hmuh reng avangin chutiang chuan thutiam ropui tak mai a pe ta a, nasa zata ngaihtuah chuan ban phalmaiin ka tlan ang che u a ti a ni. Chu chu Nasa taka ngaihtuah ban phara a tlan tura te chu tute nge kan tih chuan Aigupta rama Israel Pathian mite awm te kha a ni a ni. Chuvang chuan Aigupta bawi awm lem lo leh hnam dang tana inngaihbel tur a ni hauh lo a ni. Tichuan ka tlan ang chu tih kha a tawk em? Tikhan. Kha thutiam kha a tawk mai lo a, a tak tak a, nasa taka ngaihtuah ban phara a tlanna chu khawiah nge, ban phara a chhan chhuahna chu khawiah nge a inziah kan hmu a ni. Chu chu Deuteronomy bunga chang sawmpangah chuan Israel-a thlah hnam hnenah a sawinaah chuan, Nang pawh Aigupta ramah khan bawi i ni tawh a, Lalpa Pathianin kut chak tak leh ban phar a a tlan chhuah che ni tih hre reng rawh, a chhan chhuah che ni tih hre reng rawh. Tlan chhuah tih leh chhan chhuah tih te, chhandam tih te thuhmun reng a ni a. Chuvang chuan, chuvang chuan a ni, chawlhni ser tura thu ka pek che ni. a ti a. Tichuan hmun dangah chuan chawlhni an serh chhan in faten an zawh chuan Aigupta bawi atanga Pathian kut chakna leh banphara a hruai chhuah zia kha an chhanna tur a ni tih thu kan hmu a ni. Vawiinnia chawlhni serh Sabbath serh ho hi engate kan serh ti ta se? E, Aigupta bawia kan awm laiin Lalpan kut chakna leh banpharin Min hruai chhuak a chumi hriat rengna tur atan chuan kan ser a ni an ti ve ang em le? Mizorama sava ser ho hian chuvang chuan Israel-a thlah te tan a ni a, chu chu Aigupta bawi atang te tan a ni a. Tichuan a a hruai chhuak ta reng a, Deuteronomy bunga chang 15 a hruai chhuah a tlan chhuah chhan Nasa ngaih taka ngaihtuah ban phar a tlan chhuah chhan a sawi a, Sabbath ser turin a duh thu a sawi a, bung sarih, Deuteronomy bung sarih chang riatah chuan nasa ta ngaihtuah ban phar a a tlan chhuah dan kha a sawi nawn leh a, chang 18 ah pawh a sawi leh a, kut chak tak leh ban phar a a tlan chhuah cheu ni a ti leh a, tichuan Chu thu chu a chungah te chuan kan hmu a, Israel te chungchang an tan a ni a. Chumi thu chu Aigupta bawi atanga tlanchhuah leh chhanchhuah chhandam an nihna famkim tak tak chu Kalhlen kut zan kha ni mai lovin tuipui sen an kan chiah khan a ni tih Kan hmu a, Psalm number 106 chang kua chang sawmah chuan tuifinriat sen chu a zilh ha va, a kang chat ta a, thlaler a kal tlang ang maiin an kal kai ta a, anmahni hotute kut ata chu a chhan dam a. An hmelma ti kut ata chu a tlan ta a, a ti a. Anmahni hotu tih te, dotu tih te, hmelma tih te kha thuhmun vek a ni. Aigupta sawrkar sawina a ni. Faro chungchang leh Faro sipaite chungchang an kut atanga tlan chhuah leh chhandam chungchang sawina a ni. A chhandam a tih te, a tlan ta a tih kha thil thuhmun chiah chiah a ni, a tawngkam chheh kha dang mahse thuhmun a tum chu thuhmun a ni. Tichuan, tuifinriat sen a kang chat a, chutah chuan an kal kai ta a, chu tak chu Aigupta bawi atanga tlan chhuah, chhan chhuah, chhandam a nih chu an ta a ni. Faro kutah Faro bawiah an la awm a, ramri kan hma zawng chuan Faro sipai te pawn an la um a, mahse ramri an kan chiah khan Faro thuneihna ni awm tawh lo bawh Faro bawi a tan chhuak ta a ni. Chu chuan tichuan tlanchhuah leh chhanchhuah a ni ta, chhandam a ni ta a, chu chu Faro kut a ta a ni a, Thihnupiah lam rama thlarau chhandam nen hian chu erawh chu a inang chiah lo va, mahse chu chu entirna a ni a, a entir ve thung erawh chu Korinthon khat bung sawm chang hniah tuifinriat senah chuan Baptist in an awm a ti a, Mosia bel tura tuifinriat sena Baptist an awm kha a ti a, keini chuan Isua Krista bel tura ama hminga baptisma kan chan nen han khan a inang reng a ni. Tichuan, tuifinriat sena Baptist an awm khan Faro kut atan hmelma te kuta tlanchhuah leh chhandam a niang chiah khan keini pawh Isua hminga baptisma kan chan a, kan mihring luite a hnena kan khen ve chiah khan Sual bawi ata kan chhuak ta a, tlanchhuah chhandam kan ni ta a, ngaihdam kan ni ta a. Chuvang chuan Rom bungruk chang li atanga chang ruk kan chhiar chuan baptisma kan chanin kan mihring lui a hnenah khen ben awm ve ta. Sual pu taksa tih boral a awm tawhna turin tuna chinah sual bawi kan awm tawh lo nan a ti a. Faro bawi an awm tawh lo nan tih firin sen an kan ang khan sual bawi a kan awm tawh lo nan Isua hmingin baptisma kan chang a ni. Tuna chinah sual bawi a kan awm tawh lo nan tih chu Faro-a bawi a awm te chu Tuifinriat sen an kan chinah chiah khan Faro bawi a awm tawh lohna tur a ni a. Keini pawh Isua hminga baptisma sual ngaihdamna kan chan chiah hian sual bawia kan awm tawh lohna tura sual bawi ta tlan chhuah chhan chhuah kan nihna a ni ta tihna a ni a. A entirna atang khan fiah em em a ni. Tin, tlan chhuahna, chhan chhuahna, chhandamna dang leh chu. Dan hnuaia awmte tlanna a ni a, thuthlung hmasa hnuai bawhchhetute tlanna a ni a, chu chu Lal Isua'n Fapa a lo kal a, Fapa a lo kal a, mihringa a lo chan chiah khan dan bawhchhetute tuar ai tuar a, an khawlohna laksak a, an nate phurhsak a, an tuar ai a tuar chiah khan Chu chu a takin a thleng a ni. Luka bungkhat chang 68 leh rukkua kan chhiar chuan, Lalpa, Israela Pathian chu fakin rawh se, a ti a. Pathian chu Israela Pathian a ni a, Jentail ten Pathian chutah chuan kan la nei hauh lo a ni. Pathian lovin kan awm a, Krista lovin kan la awm a. Chutih lai chuan Israela Pathian a ni a, Kraws chungah pawh Juda te lal tih a ni. Chu chu Isua Krista kha a ni. An Pathian an hai a kha a ni. Israel Pathian chu fakin awm rawh se. A mite a rawn tlawh a, Israel te sawina a mite a rawn tlawh a, tlanna a siam sak a. A chhia lo Davida chhungte zingah chu chu a mite Israel te sawina tho a ni, tawngkam dang a hmang mai a ni. Chhandamna ropui tak a siam sak a, a mite tih te, Davida chhungte tih te thuhmun a ni a, tlanna siamsak a tih te, chhandama siamsak tih te kha thuhmun reng a ni a, chu chu dan nuam ti tlanna a ni a, dan an che laka ta tlanna chungchang a ni a, Lal Isua'n a taksa dam laia a thil tih Kraws a hlen tak a kha a ni. Tichuan, Galatia bungli changli leh changa kan en chuan Krista chu a hun bia lo kim chiah khan Dan hnuai awm te tlan turin dan hnuai a lo piang a ti a. Bethlehem-a dan hnuai a lo pian a serh a rawn tan ve kha dan hnuai awm te tlan turin a ni a. Dan hnuai awm te tlan hna khatah chuan a thawk ta a ni. Hebrai bungkua chang sawmpangah chuan thuthlung hmasa hnuai bawhchhetute tlan nan mi a thi Thuthlung hmasa hnuai bawhchhiatna te lak ata tlanna mi a thi tih a ni a, an bawhchhiatna lak ata tlan nan tih chu bawhchhetute kha an bawhchhiatna lak ata tlan nan Isua Kraws-ah a thi a, tute tlan nan maw? Thuthlung hmasa bawhchhetute thuthlung hmasa chu eng maw? Sinai dan kha a ni a, ani chu tute nge? Chu chu Israel serhtan ho sawina a ni ta a ni. Chu chu Kraws-ah khan a rawn tling thla ta a ni. Tichuan, Kraws-ah hian tute nge a tlana a chhandam tak le? Dan hnuaiawm Israel, Israel-te dan bawhchhe si, dan bawhchhiat avanga dan an chhe dawng Pathian thununna tuara an thununna Thipu te, an zeng te, an phar te nana tin reng kha tihdam sakin thununna kha a laksak a, aman a tuarsak ta a, an khawlawna laksak ta a, aman a tuarsak ta a, tichuan chumi kraws ah chuan chu a tuarsak ta a, tichuan a tihdam te kha kraws ah a tuarsak ta a ni. Tihdam a hmasak a. Vuakna vual kha a tuar kha a hnunun a ni. Vuakna vual a tuar hmain a tidam a, a tidam phawt a, vuakna vual a tuar a ni. A tihdam avangin a tihdamte tuar ai kha a tuar a ni. Tin, chumi hnuah tlanna kan hmuh leh tur chu sual bawi ata tlanna a ni a, chu chu sual ngaihdamna a ni a, chu chu baptisma atanga kan chan a ni. Unaupa Ruhdungliana chuan thlarau atangin he hla hi a phuah a, sual vanga thi tur tlan nan chhandamna thu min thu min thlun sak hi a ti a ni. Sual vanga thi tur tlan nan chhandamna thuthlung min pe a, ama hminga sual ngaihdam nan baptisma kan chan khan kan sual ngaihdam a nih chiah khan sual avanga thi tur kan nihna ata min tlan chhuak ta a, thihna kan pumpelh ta a. Sual bawi ta kan chhuak a, chuta tang chiah chuan sual bawiah kan awm tawh lo nan thi tawh Isua thihna tawngpui tawh chu sual lakah a chhuak ta a ni. Lalpa hming lam apiang chuan sual kalsan rawh se, Tuifinriat kan apiang chuan Aigupta ram kalsan rawh se tih a na a ni mai. Chutiang ang chu a ni mai a ni. Chuvang chuan mi nih Isua hminga sual ngaihdam nan baptisma an chan a, Lalpa hming an lam tawh chuan sual kalsan hmiah se la, sual lamah kir leh tawh suh se, Aigupta bawiah an kir leh tawh lo ang chiah khan tihna a ni mai chu. Tichuan chu chu hetah Efesi bungkhat chang sarihah chuan sual Bawi ata tlanna chu a thisen avanga ngaihdamna kan chan hi a ni tih thu a sawi a ni. A thisen avangin amah chuan kan tlanna kan nei a ni. A khawngaihna ngah ziang zela kan bawhchhiatna ngaihdamna chu a ti. Tlanna leh ngaihdamna tih kha thuhmun reng a ni. Isua thisena tlanna changtute chu an bawhchhiatna ngaihdam a awmte kha an ni a, sual ngaihdam an nih chuan An bawhchhiatna avanga hrem tur laka ta kha tlan chhuah, chhan chhuah a ni ta tihna a ni. Kolosa bung khat chang 14 kan chhiar chuan amah chuan kan tlanna kan nei a ni, kan hmu a ni, kan sualte ngaihdamna chu a ti. Chuvang chuan sual a ngaihdamte chu sual vanga thi tur a nihna ata tlan chhuah a ni a, sual ngaihdam tih leh tlan tih kha inang reng a ni. Chu chu Thuthlung Thar Kohhran ho tena sual vanga thi tur kan nihna ata tlan chhuahna ngaihdamna kan chan chu baptisma a ni tih hi Bible-in min hriattir dan a ni. Chuvang chuan. Kraws-ah khan tunge a chhandam? Baptisma-ah tunge a chhandam? A chhandama pawh a dang daih a, a feel pawh a hrang daih a, a hun pawh a hrang daih a ni tih hi kan hriat a ngai hle a ni. Chuvang chuan Kraws-ah hian a tlante chu Thuthlung hmasa hnuai bawhchhetute tlan nan a thi a ni. Tichuan, baptisma a tlan chhuah te chu sual ngaihdam nana Isua hminga changtute hi an ni a. Tichuan, chutah chuan tlanna leh chhandamna an hmu a ni. Aigupta bawi ata tlanna leh chhandamna chu tuipui sen kanah khan a ni angin sual bawi ata tlanna leh chhandamna chu Isua hminga sual ngaihdam nana baptisma channa hian a ni tih Bible-in min kawhhmuh dan chu a ni. Tichuan, Isai bung 35, chang kua chang sawm kan en chuan, Lalpa tlante chuan kir leh ang a, hlasa chungin Zion an thleng ang, Zion a tih chu chunglam Zion sawina a ni. Lalpa tlante chu, Lalpa ngaihdamte chu, Lalpa chhandamte chu an kir leh ang a, Hlasa chungin Zion an thleng ang, chunglam Jerusalem an thleng ang. Hlimna leh lawmna an chungah a awm ang a, lungenna leh rumna bo tawh ang a ti. Chu chu van ram sawina a ni. Chuvang chuan Lalpa tlante chu lungenna leh rumna awm tawh lohna hmunah khan Zion-ah hlasa chungin an lut dawn tihna a ni a. Chuvang chuan tlanna leh chhandamna thuhmun a ni. Tlanna tih te, chhandamna, ngaihdamna tih te Bible-in thuhmunin a sawi a ni. Mahse, Aigupta bawita tlanna a hrang a, dan hnuaiawm tlanna a hrang a, sual bawita tlanna a hrang a ni tih hi erawh chu kan hriat a ngai a. Kraws hnuna mite chu sual bawita tlan ngai kan ni. Aigupta bawiah kan tang ve reng reng lo. Dan hnuaiah pawh kan awm reng reng lo. Chuvang chuan sual bawiah erawh chuan kan awm a ni. Chumi tlanna chu sual ngaihdamna baptisma a khan a ni tih hi chumi a tlan chhuah te chu Zion-ah hla chu sa chungin Zion kan thleng ang a, lungaina leh rumna awm tawh lohna hmunah kan lut dawn a ni chu Lalpan kan zah atan malsawm rawh se.